Zinkong Tree Biome by B.J. Mar. Man kumlai holvela khan voi khachu West Phai lenga ka thian pa phul puyamin en bikin kan kala kallam chu tluang takle thatakin kan tumram kan thleng theya office te kan dor zawa chuan engengemaw thil tul kan tia tlailam dar thum vela chuan kan hole ta ni konglaka chuan kan ding zau zau bok rinai na lo tlai to phul pui chu tlai dar nga le chan ve vela kan thleng theya ke chu puk zinga tlang phei tur kania kilometer kuala elani atlai deuh to boka ka thian pa chuan ka ba thla don chemi min tia aril ru tak chuan ama po chuan zanlama tlan hole chu a hre ve deuh ti chu ka hre renga a chan chu a hma kar luka khan motor accident a oma tin midang po chu konga chuan anlo accident ve zau zau to bok kongla chu a chem maya keila chu intitlom ngai laklo to bok nen heti hian a hlalem no boka motor dang chan pa in ka kalanga motor kal alo om ve mayang ka tia kanin then sang ta ni chutinga kanin biak vel chung chuan khuwa chu alo tlai zela daruk alo ridon hnai tareng mai le khuwa po chu a thim chul towa karil ru tak chu motor chu om mai bok si lowa ka hlauril ru angreng hle to ni phul pui khuwa ka pel tran tir ti vela chuan alo thim tran to hle maya thil mo chu atoi ta tak mai kong siran hnim buk mai po mo chual chu ol ta hle maya motor la chu are em mai bok ril ruwa in ring takle eng po to kila achep ma sa jok ni tum ran chuan a chak theyang berin ka kal zela hemi jan tak hian thla alo de tran tir towa eng vak lo hian a eng deuh wo mai thil mu thei tok si mo sual la om tok lek hian a eng ve roi to ni keila chu heti hian ka hawang ti po in ring nok hek lovi laitemo manrua engma ka nei bok si lowa lung chu ka chhar chopa ka hum ran ringot kongpui chu thlaenga chuan alang eng deuh wo zela thui takero a hmu thei chuang lowa kong koi deuh thimlai bik le tri biome tak tak alo om deuh nual maya engma tok lo le laru deuh dar chung chuan hma ka son ve zela karil ru chuan a hma kara motor accident na kalpel mol mai chu ka hupura le don utila ka kal thui to box si kalzel po chu ka hlau tho box sia angai na hrelo chuan kan ding ren ron thin atopa chuan ka huai sen na kan som khoma hoi zok pa chuan manam ka panta zela ka phone chu ka hre chhuwa ka duangin a eng tok lo nen la play karil ru ka kan play dona play li sa chuan khohar hla ber kher hi ama salama chun lo om chu ni in ka phudeu zuk maya adang ka ti wata pathian hla nge chu kan play ya ma se hlauna chu a chok lutuk lem lo earphone vuangai thla kan tuma thil ridang hriat thei lo kha ka hlau box sia earphone ka bua chuan thom ri le eng thom ma ka hre thei don si lowa achang le ka bua achang le ka phel thul kong sira thil rin lek kha zana nung cha ram ri po achiang du lo khop maya ti chuan hlau chung chuan ka kal ve zela kuari lian pui ka thleng ta motor accident na chu ka hnai zel ti ka hria engtin ngeo ka tiang han kal lo ringotila ka kal thuina sa to box sia ril ru poi tak chuan ka kal ve ta zela in ring takle nunglam hoi zak chung chuan ka kal mial mai pa po ka hrelowa accident na ka thleng trep tia kong hi lo koya chulai chu thlaeng chuan a chhun phak ve lowa ral hla deuh atang chuan kan thlir wanga ka kal zel boka chutinga motor accident thira karil ruwa ka omlai chuan kong chhaka tang chuan engemoni hi aron ri deuh huau mai le eng po to kila tia loin ring sa po nila ka phudor maya thui fe chu katlan let man kain ngai tu har le thuaya lungtung lian tak pathum vel chu ka chhara ka ba hnai hrat zela mel zak chung chuan thei patop chun lung chuan thilrik na zon chu kan deng chiam maya katlan chenghal nal mai thui deuh fe tang chuan kan le hoi le shrama engma chu ka hmulem lo chu tianga ka boi ve lai chuan accident na chu ka hriat lo hlan chuan kalo kalpel chi to ka hlau hnu le ang loya tlem chuan ka thin phu po chuan ji om lam chu pan zel a chak theyang ber chuan ka kal zela
ka thlan chu atla bor bor mai ka dang ro lu tuk chu thok po ka to tha thei lowa ka kal lai chu voile khata kong koi thlen ma chi hi ni in ka hria thil dum zen zun lian pui mai hi kong sir loka chuan ka hmuta thut mai le kun deuh zuk hian ka hria puan in kho zun le ba zun ang hian ka hmu bok ka tre chuak tuara ka hlau lu tuk chu engtin chi ange ka tre po ka in hrelowa ka o chu aloi kwal vel roi ni ber hian ka hria ka hmul thei chu ading sung sung mai bok ka phone ken lai po chu ka hre chang to lo kan vom thuai ringota thli chu a thodeu huau bok nen ka thil hmu chu a phezuka ka vom thel le ngan lung ka ham rok roka ka han vom le chi amaya a fu le fu lo po ka hre to lowa ka hmu chuan kan vom ngot mai om zia chu om chuang si lo ka hlau lu tuk tre ruai ruang chung chuan a vom na tur thim hnoi dap ruai pa chuan ka wak pheya kalo hnai hle to chu ni in thli chu aron thole huau huau mai le chu thil chuan milo ban ta du du maya vom tur hmu mai bok si lo chuan kan bo rup mai chu le ani luang kung ding a hna uai sung to hi lo ni renga chu tinga ka bo ta chu luang kung ro mai mai chu lo tliak ol sam hle maya kong thanga chuan ka le thla hon hon mai ka om vel chu luang kung chuan a chhun thi hnuang maya ka hlau bok si ka nui za bok si ka thinarim nen luang kung chu kan thuai nok nok maya hlau thil ti ni boka asom thadu khop mai milo ban ang te po kha a hnuwa chuan thi thoin an lo chem che jong khan kalam hoi chuan alo on du du thei hi lo ni ti chuan ka tho chua ka kain beng fai mol mola chaklu tuk chuan ka tlan tawa ka ringot mai ni naupang thlarawin anu bula hruai turin angen bai tluanga karli Mumbai Juhu Beach chuan zadenga le moite chu in kai rialin an kal du na balloon te reuh te an ken chu enin akha tokin anui le ringot thina ama darkar chan ve vel kalmaya khan balloon hi an le ania balloon ranjuar tu vai pakhat chuan hampuar sa lian mangkheng ama hlia deuh vek thei hi akal kol poya abeka chuan balloon pocket engemaw zat ak bok zadenga chuan ambial nu moite tan pakhat cheng som thumna le saka ma se an han hampuanak chuan nutiat or chau alo ni si chu an hrila hain ti vak ngai nan hre si lo vai pala lo mangkheng na kalwang wang bok sia vai bum mangan tong chu anin ena akha tokin anui le ringot threina lo ni chu tianga kutin suya an kal rial rial lai chuan zadenga chu engemoni hian aron nem dak luk maya zadeng thoro I thian tenen len den in tumani lom ni tiri chuan ati har zok mai le an men nak chuan apa pusang moya chuan alo chukmel runa rang mangkhenga apuan sin tlo hlimin azuang thowa athuam no siam sok sokin avir kwal ngal zung zung maya kakalania ti le chua chu arwal ta ngala aning nga khom na tur duki meta ina ba thlen chon thien te chu anlo kim thap to mai anun te a chandama duki male ama zadenga te hania antum dan chuan tuila lui chua tanga ai phir kai thleng zan khat reka den antuma tuila lui hi ngo param omania khodung se le khokon rama luang thlain Mizoram le Manipur in rina lai tui vai kai bula tui vai hi azuk poa ngo pa tang hian kilometer samthum panga ve la ya hlani an kal tumna la tham deu wangin toy khomong lovin an kal ngala tuila chu an thlen chuan khuwa chu a chonu do urui to mai lui kama zialte zuwa an zik ngan hnuwa chuan electric ka yan ti mai tun ma ngo pa chomna na electric department ina an tui khona mun chu thimma thlen man sha man duwa wangin len chu an war chho ngal mol mol maya ngalim puitling le leng phar ngun tang chen an han kho phu chuan anin ti thei thin hle maya tuila sangha hi ahang bikin a chhevel lui dang sangha hian an tluk lo em maya chuwang chuan tuila len deng hi an tam thina ngalim puitling le leng phar ngun tang thleng kho phu tur hi awang to em a thim deuh ruaya chuan electric kai chu an thlenga lui kamrem la ya in ngatin erong an bola zanria anei fel meu chuan khuwa po athim fel to thlawang lai chhome kania wangin ni chu atla fel or tein thlap or ne ngala khuwa thiangin luidung po
alang deuh rui theia mi tha le luidung hre chiang tawh tan chuan eng chhit ngai kher lovin an len pawh den thei ani tuila hi uai me in an hum hala ngafuan ven le vuak ten phan lova len den phaw hi me tha tanga ugas tha chawan phala wangin sanghaman tur hi chu awmang ringa an han deng tran le pawh chu an man chho mol mol ani mai thui pawh an deng lo tin an hmalam tlang chhip khuang lungram atang chuan naupang tabri ni awm tak mai hi ron ri thlavo vawin an hria achang le an mani hming a ron kau ni te hian an hre thina Jun thalai hol vela khan khuang lungramah hian mani le a fapa hriata kumkomi vel hi rotuai khorin an kala hriata hi kora lum palin alo boral to chung te chu an ngai tua le ta pali mani se anom chu anom lo hlom hle maya naupang thawm an han hriat na lama chuan hona lam tur ani sia rei vak lo thawm ngai thla an chol ren ron hnuwa chuan thawm chu awm le tak mai lo wangin an deng tran le ta ni ma se nom chu nuam thei chuang lova tuma hnung fa le hma fal om lovin an kal khom tal maya lau anga om hre vek siin thian te mit mei veng si tuma thian te hlata kal fal du pik si lovin an in zui chho tal tal mai a khat moi tokin len chu an vor chho deuh zau zau ani kola sei satu ram huai bai mal soma manai kan pi le puti lo nei dan chu kan hre theu ome lo thlo huna hian an tul thei em a kol kula te chung po hi an tul em a lo bing an nei kumania kol kula hi tlangwal taima le thlom ngai nia an tul em awangin a pa hena kariak mai anga tia apa in an lawa hian thomeng engemaw a hria thina wangin a phal lova ma se kola chuna tum lui tata apa in adan thei tak lawa chuna riak lut ta ni nilengin na thoka tlailam fe ho hnuwa po ala thok zela akong kham ti re nan an thu chola meizela zuwanga chutinga meizel zuwa an hoi chu chuan an wawa bung lian pui zara chuan thildum nel hi zuk muwa chu chuan amitala reu maya na chu an thok lea atlai do deuh hlek nen akong kham chu an chol lea bung pui zara thildum bok kha an en lea a hmalu tiat leka hmu kha lian pui mai papui tia tin alo dum zu to mai ka thil hmu chu a thalo khup maya tin angai chu a thatami lova khuat lai to a thim lek lek to a choi thamai ome tin mai anala thlama chowa bai chu a chuang nga la ai ta sok sok ani zanri ai khama chuan khuwa chu alo thim dai to thlama tanga kotlam an hoi phei chuan thlam kota chuan ram huai lian em mai dum thul hi muwa ain ringa aron nai tha zel sia kola chuan kasat wak mai don emoni tin angai tua ram huai chuan aril ru chu hria idu le min satla atia chuta ka fei hian ka kho wak mai don emoni o atilia ram huai chuan ingam le mi khola atia chuta le thlam chu acheloi maya thlam kong khar chu aron khat ngal muk mai le kola chu delta chu bak chu zan khuwa chuan engma hre to lova apa chuan angai tu ema wangin jing taka akal thuaya apa in thlama zuk thlen chuan kola chu chawem emin alo let der maya ekte po alo che phung maya apa chuan hei hi ka hlau re ngani hatia chumini chuan na po thok lovin apa chuan a ho pui ta chuta tang chuan ria chi ni lo ti chu an hreta ni Rajasthan ka thil tonte bai BZ mar he thil hi sang hi som pathuma Rajasthan ka omlai ka tonania voi khat kana duty chu jingdali le achan ve vela ka hoa thlasiklai la nia wangin khuwa chu alawar chi alawa kan barak ka ba thlen chuan tuma anlo om lova thian te ho chu PT turin anlo kal ve khi lo ni chutia hetia kan night duty hi chuan jing PT te hi chu kan ol ve thung thina khuate alawar that lo wang le ti tur dang kan ri lo wang chuan kan ching sek te ang tin muthil sek tum chuan ka tluzala kamu fel orang ti a chuan kongka chu aronin hong tari re mai le hemi ma hian thil pakhat kan soi lukange kan baraka chuan Haryana mi Havildar upave deuh to hi oma pension trap to nia akum phulawa atarawang chuan
cha kan ti mai thina chupa te chuan fiam thu deuh rawin keini a junior jok te mulai min ti poi hi hrat rewa huat tak tak thei ni si lo hian một thing tuma kan mu chia kongka ren hong po chu amani don chu ka ti maya karil ruin cha cha reu chu miron fiam le don ani mo ka ti ril ruwa a chu lo mangi o mu chua te reng nen ka ti neu neu mai karin ang nge chuan ka khum lama chuna ron pen ri ta khau khau mai le ka khum zon ron thlen chun ka ke a chuan miron soi ta ke chuan shelo angin kain khu san tlat mai boka chu tianga kain khu lui ta tlat awang chuna kalma yang chu ka lo ti deu ma se ati dan kha adang tariau maya ka chunga chuna ron bok ta ari talutuk maya cha cha ni thein ka hreta hau lo mai le cha cha te kha chu buk pon kg somnga po atling om hau si lowa ka che thei ta reng reng lo maya ka tho dona ka thei der lowa tong chua tuma ka beila chuan hup tu omang hian ka ang chuak thei ta hau lo mai le ka taksa chu azoi vek to maya han le thal ka tum lain ka hne ta hau lowa rei ve ta ka be nuwa chuan voile khata ka le thal thut maya thinrim nu tukin cha cha te in vai tongin ka ang phiar phiara ma se kanen kwal vel chuan tu ma reng reng chun lo om si lo kongka po chu aloin hong hak bok si lo wa thian te la chu tu ma chu an la ho bok si lo mungam ta lo chuan light te ka ona tv te chu ka en ta vel mai maya ka thian ten lo ho pon engma phei zong ka soi chuak lem lo wa cha cha la chu thian te rol chuan alo pt ve te bok si kan mu le nel phei chuan ngai chu ruk tak chuan an thadu lo kher mai le chumini tanga azan thumna vel chu ni ta in ka hria zan khat chu kamutu em lai hian ka ke a chuna mang kheng hian miron beng tapok maya thinrim nu tukin ka thau zuk mai vai tong hian kan ang buan buana kanen vel chuan tu ma chu ka hmuta de lo mai le thian ten min fiam moni le ka ti de rum rum mai ma se ka thian te hola chu an hnar tlua hlom bok sia baka khatiang zan rei towa khatiang khan tu ma hanin fiam thu om lowa ngai thalo tak chuan kan mu ve le tamaya engma phei zong ka tong zui ta lowani ama luka ka thil ton le ni zan nama ka thil ton awang chuna tu ka po chuan nuam chu ka ti thei tami alo maya ka thian pa senior deuh to pakhat chuan enga tinge iwan ngui ve ni dangai har thin te reng nen ti min zota abula chuna ma luka ka thil ton le zan nama ka thil ton chu ka hril ta a soidana tang chuan helai kanom ma battalion lo ma sami chu tuna kan barak kan mutna hian anin ok hlum alo ni kamutna khum zon nge hi amutna alo nia ama pon he tiang hian mi hi alo ti zau zau to mi doi deuh phei chu an mungam vak lowa ma se engtin ma ti chhun zom ngai lem lo ni na soya ka thian pa chuan kei po chu kain son lem lowa engma ka tong zui ta lem lo bok hemin nu ka chu tri ta ka ho thale chu kamutna chuan vai pa keini ai pola junior vele chhong hi alo mu ve ni oma ka thian te soidanin zana chuan alo tong ve ni yang chu zanla ya chon chu vai pa chu aron rak chuak tak maya tuma po min ti mu hil theilo an lo tia a hlau vet vet khopan yang chu khoma chon amungam talowa keima bok chuan ka changle ta rajasthan kanom chung chuan chu khum chu ka changa ma se engma ton ka nei zui talawani kan thian pasanga thil ton mak sanga ka ti hi nupui po nei to in fa te po anei ve nual to a thian kombik pahni hi neya an hming hi atak ka hmang lo mayang batman le robina tiela chin chia ol zap hian ome an pathum hian in kom chot chu nem em lo ma se enge moti ni khuale mithilumen roi thele adang vela chuan in som boi ngai mi lawa makne tang ma in hip khom le thap thin an ni loya in hlat lo te khosan nia kan veng chi pa hian len phei motor kal thei chi alo two wheeler vel tana la zaw deuh si black top lo hi oma chumi len phei a chuan anin hi a in tlar phei tila dikber ome a len in tan na bera batman ate noma ani hi thau lampang zudu ve tak mai in la pangel ngol vi ave ti lo chuan phok vele phut thin hi nia batman ate na tanga robin ate in hi in ruka tanga in sari vel na kar chea
Robin ate in hi ato ber ni silawin adot le chia inom sang ate in nen chuan ain hlat deuh viau mai anin in kar hi thingkung le hnim ti velte hanatama wang hian chhuna po hian alang ram hnuai deuh rui thei hiala zana ngat phei chuan street light an dah lo nen Robin ate in le sang ate in kar kal phei hi chu za thlak ve chem chang om thina emo soi neu no te kham awak chhawan hmu ti te pasang deuh alo ding ti vel an soi thin man dewa om thin wang te pawni ma na zandar som pakhat vel apel to hnuwa mania han kal changa om te hian tul uklawa kan man mole viau thina ni zan khat chu Robin ate in zoka hian movie thar anei le ni lo en pa handa mai karil ru ka a han chak deuh wangin bikin kain khal chawa ka ria chualo chuan ka thlen chho hian dar kuala rik lo pon banga an sana pui tar pon voi ni khat vir kual chua hlik bak chu angai to om lo ve kain lak tlang nel ve wang hian kongka po kik lovin ka han lu thor maya alo re thiap mai sia ni lo dewa ka hriat awang chuan in omem ka han ti thalea Robin a chuan arum kalna chu aron honga minron hmu chuan mino welcome sok mai min thrualut ve ngala kanin za pa lem lo boka dokana royal steak an lo chop sen luau le se me lo om nuai po chu ada thadu ran lowa ti chuan ka thu ve taren rona Zurui stage 1 an lo pel towa stage 2 a chuan an lo om mek ti ka han hmu thiam mai keila zu in ve ngai tami alo chu Robin a computer a chuan ka du zong vel zongin ka bur ngala ka movie lak du te halin thama wangin transfer chunga rei boka nga pain ka tia an bula chuan zu in ve mi alo chuan ka zuk thu thla ve ta ni ka thil ti ka nga chua me chuan som pakhat lo pel to ho chu ka tum tran uaya Robin a chuan min chal lui ve deuh in hmu te khata a om viau mai chuti lai chon sanga chu anu puina ron kola kan mit mei po ngai changam ngam ek wak lo chuan ani leu ti pa chuan a pheita zul zula an thil lo kol ala om nual sia Robin a chuan tuisik chu milo thlit bela rei po kan ti man lo thok le khata ka pian tirata no wanga meldang war pop an ti pho thinang chi ka voi khat mu na ni turin sanga chu aron tlan lut le hlol mai le a melom dan chu in hrimayang chu tholop chung chuan Robin sulai chak dewa son thom ka hria ka hoi chho chu palian puin milo en run mai asupil zuka aron dak lea miron mel le runa kongka changa ka bo hilet po khan ala lang thei ading mul mai ka mingin miron awle ngala ka hlau lutuka kanin an ha jok box sia karon tlan le top mai anti mai chu aninom dan ka soi tang khan amu na lai chu in hisab thiam mai ome chutinga ron soita ka le a mel dang war pa phan mu chuan a ma soi neu lo om to nen ke phei chu ka tuisik lo lem vel te po ka harnan kok to mai hian ka hria ka thawa chuan min man de ro le ngala rel ruwa mania bai ka hol hatur kalani na haron lang ngal uaya ka phornul mayanga ti mai ta chuan suang to na chu aron khik pop to mai ni changala chuan tuisik lo la bang chu a hlang chuan tlak ve pup to mai sia Robin a hnena chuan patling pui mai fa nei du to in min va tha mai te ani lo chuan ka chung te mi lo phone sak mai te an ti le ngat pheya mo nei ni ti chu haider ngama moi poni to lova sanga pa han biak ngot chu chuan lam tura wang don sia ngai tua howa kan thut ngoi thep thop lai chuan kongka chu voi le khata aron in the hong ta throi maya sipai lumum pathum ma an officer lian local thu thei ka in chan ber kan ding rual thot mai ni engmarun lang hal ta lo chuan pona chuan thil hi ari deuh sun le ngal tunge hanti tor po khan kano kha kanui tlang ni berin ka hretoa batman a chu kai mel phel phol hian aron da kheu maya chutianga kan lo ding thak mai le kan hlau mel hai ru lawa aron mu chuan makati ti hria tak hian min han en kwal dan dana sanga chu ena sanga nichin khan
enge tinge khati phakawa miron enovaka kauve le ache itlanet phei thu te kha iwa hantlan chake me minti hlau tre palom aron ti mai chu balloon puar marlu to ka ham kan huan bet tranga kan han thla thu thi kain chan ber kan han nui tak tak mai ni kha batman ala alaron in puang voina phone khat chi kala inina ron kal hmaina rokin ka han tek luka kha hindu chuan ti le a phone chan vela rem lo phashana bok chu aron the thlata deuh sanga kan ko ka kan nui hlum lo chu hi ni to mai ani la chuan alo soi sang ve na sangang mai bok ni lo kha chu at na ni ringot o me